Welcome to Mizo Helpline Show Channel. Awle, thlirtu leh ngaithlatute in zavaiin chibei leh vek ule. Hei tun tumah hianin i ngaihdam dilna kha mipui ten engtin nge an lo dawnsawn dan tih te kha tun tumah hianin kan en dawn a. Chumi hma chuanin ngaihdam dilna Ih thu post hi han chhiar hmasa ta ila thenkhat chuanin kan lo ih hre fur tawh tho chuan ka ring a han chhiar ve leh hrim hrim ta ila Zoram mipuite hnena lawmlusaina leh ngaihdam dilna inhriat theuh angin ka tunu Marina Lalchhanchhuah i tual thihna thu ah veng chhung mai ni lo Zoram mipui min khawngaihna leh leinatna min tuarpuina ah kan lawm hle a chutih rual chuan keini chhungkua hi chhungkaw mawl mang ve tak kan ni a. Kan rilru hamhaih leh natna te avangin tih tur leh tih lo tur pawh hre chang lovin kan tawngka chhuak leh kan thil tih sual ten mipui beng a ti thlep tih kan hria a. Pawi kan ti tak zet a, Zoram mipui ten kan tuar hi nat zia min hriatthiam pui a, min ngaidam turin kan ngen tak meuh chauh a ni. Va ropui em? Chhiar chhunzawm zel ang. Tin, kan harsatna hria a kan police Tha leh fel tak tak ten theih tawp min chhuahpuina avang pawhin an chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. He thihna avanga harsatna kan siam zawng zawng khawtlang leh Zoram mipuite in mi hriatthiamna leh ngaihdamna kan dil chauh a. Tin, kan tuarna te hria a, Zoram hmun hrang hrang leh veng hrang hrang atanga min lei nat a, min rawn ral a, kan thlabar hlau a, min rawn hnemtu zawng zawng te chungah pawh lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Hetiang avang hian Zoram boruak kan ti rit a, a tuar lo lo turin an tuar a, kan thiam chin leh kan hriat chin a lo tlem a lo tlem bawk nen. Zoram mipui leh kohhran hrang hrang ten theihtawpa Pathian hnena min tawngtaipui kan mamawh a, kan ngen tak meuh bawk chauh a ni. Tihianin hei John Sanghun te chhung a tu leh fate tan hril vengpui tiin a rawn dah a, e khai ngaihdam dilna hi nia enga pawh chu lo ni ta sela ih a ropui hrim hrim a. Chutih rual chuanin ngaihdam pawh hei dil ngam loh maw chapo tlat hi a awm ve a ni mahni dik lohna ngei ngeiah pawh amaherawh chu tihianin ngaihdam dilna thu kan han chhiar thei hrim hrim pawh hi a ropui hrim hrim a ni tih lai kha a hmasain kan sawi a tichuanin engtin nge ih thenkhat hianin an dawnsawn tih lai te kha han en ho leh ta ila scooty hal in hal tih tih chhiat vek hnua ngaihdam dil a ho e chawi vek tlak an ni tin a rawn post ta phawt mai a kei chu ni ila dan angin ka khing let vek ang an chet over manah tin a rawn ti leh bawk a dik chiah rulh tir leh vek se kei zawng ni ila an chawi khawp ang tih te a ni a. Het an bungrua khan pawi a sawi reng reng lo, chawi tir ngei tlak an nih kha, evidence tha tak tak a tam em kha. Aw tikhan an inrul tawk a ni mai a rawn ti bawk a ni. Zu an rui hlawm a ang ka ti tih te a rawn sawi a, eh an turah kha seng ve rawh se, khang an thil ti lai khan ngaihdamna, hriatthiamna leh khawngaihna chhe te pawh nei lo khan chet an la a, tunah enge thleng hi Ngaihdam min duh chuan kan bungrua in tihchhiat man hu hi min pe let rawh u ti ve se ka ti a nia. An thinlung hliamna an tihchhiat sak zawng zawng pawh tih tawh nak a laiin ka ngaihso bawrh bawrh an che dan kha. In ngaihdam dilna hian awmzia awm tawh lo a, a siam that thei tawh loh ti bawk se ka ti a nia. Dan angin hma la se, khing let rawh se. Oi an ngaihdam dil te hian ka thin a ti rim tih te kan hmu a ni. Nia, engemaw chenah chuanin a thinrim thlak dawn viau a, tin a lehlam pang pawh inrinhlelna avangin tiang khanin a a chhungte an tel ve ang, an tel ve awm em mai, amah putar lakin amah a ti thei lo tih avangin tikhan inrinhlelna avang leh thinrim so bawrh bawrh chungin tikhan lo che a ni a, sawi tawng sawi tawh angin thinrim hi chuanin khua hi kan hmu lo a. Kan duh lo tur thleng thleng hian tih awl khawp mai a, a hnuah kan harh fim a, kan inchhir leh a, ngaihdam te kan indil a, tiang khanin tiang kan lo inngaidam a, tiang khanin kha kha Pathian mite ina kan tih tur kha a ni ve leh a ni. Kan Lalbiakna kan tawngtai naah pawh kan chunga thil tisual tute kan ngaidam angin kan ti thlap a, nang pawhin kan thil tihsual te ngaidam ang che kan ti thlap a ni. Tichuan, ti hian a sawi ve leh zel a, In chunga thil tisual tute in ngaidam loh chuan in pa fana min a ngaidam bik lo ang che u tih kha a ni leh ta zel mai a, hei hi hnawk kan ti leh viau dawn em tih te kha. Enge zawhna kan han siam a, a tul huna zawm a tul hun taka zawm peih si lo hianin enge a lehlamah tikhanin a sar hu lo reng a, Pathian thu kan inti kan inti duh leh em em ang em? Pathian thu kan inti ngaisang kan amen leh hluah hluah ang em? Chuvang chuan tun hi zawm a tul hun lai tak zawk chu a ni ti laiah kha kan han sawi a, a lehlam lehlam tan pawn inremna Inngaihdam tawnna hi a pawimawh em em mai a. Zuru inthun zo lo hi an ang ka ti bawrh bawrh a ni. Kha thil zet kha chu an tawrhna pawh kan hriatthiam pui lutuk a. A hnu leh zela an thil tih dan erawh chin tawk awm lo va an che ta mai khan mi tam tak rilru a ti hel ta hlauh kha a pawi an dam laia an nun dan tha lo mi zawng zawng hriatah an rawn sawi phawng phawng phah a, a tha lo tih te a rawn ti a nia. Engemaw chenah chuan. Mipui thenkhat ngei dan pawh hi ih ka thlawp a, a pawimawh khawp mai. Ih kan thinrim hun lai tak hi kan mize lan hun lai hi a ni thin a, kan sawi duh loh thleng thleng kan sawi thin a, harhfim hnuah te kan inchhir thin a, amaherawh chu an sawi thin a, kan thinrim hun lai tak hi kan mize tha lo maw chhungrila umm enge a pawn lama kan lo thup thin mizia kha kan ti lang thin a ni an ti a ni. Hei hi chu umm. A dik ve viau in ka hria a, chuvang chuan engemaw chenah a victim te tan pawn enge tuar thiam chu a har ve viau ang. Mi in min hnek hrep hnuah ngaihdam min dil se a rawn ti leh a. Tual thattu leh in hala scooty te pawh haltu te hi an inkhawm ve thin angem le a rawn ti a ni. Mi tam tak rilru an tikir reng a ni. A tir a tan em em leh leinattu tam tak te thinlung leh rilru an ti let teuh reng a ni. A tawng lah an tawng tam, an tawng kam lah a rap thlak, amarawh chu tawng kam ringawt te hi chu a la zia deuh zawk a, tharum an han thaw leh zel bawk vei nen tih te a ni leh a. Case hi han kal zel se Marinai chhungte leh Tanhril mipui chuan an hrethiam mai ang. Sual a nei lo hlirin an hal mawni chu aw. Ka ngaih ve dan chuan an dik emaw dik lo emaw Zoram mipui hnenah chuan ngaihdam an dil kha chu a ngai ve in ka hre ve tlat. An ngaihdam thei lo pawn an tih tur ve hrim hrim a nia tiin a rawn sawi a ni. Nia engpawh ni sela ih Zoram mipui te hnenah tiang khanin ngaihdam te a rawn dil a, a ropui a, an inngaihtlawmna pawh a ropui viau a. Amaherawh chu enge ngaihdam an dilna chhan kha chu engpawh ni ta sela ah khami chhungte an scooty an hal sak a tiang khanin ih khatiang an an tihsual a chhungte hnenah khan a Zoram mipui te lakah chuan chutiang a han tihsual te lua pawh an nei kher lo vang amaherawh chu an scooty hal sak te tiang khanin leh ah an in an hal sak te pawh aniang chu maw ih khami te hnenah khanin an inchhir vang nge kha kha chu ka hre chuang miah lo ta enge ngaihdam an dil na chhan a hi ih khatiang kha nih chuan an mahni bulah khan dil zawk ta sela te ka lo ti ve mai mai a nih chu mipui in la tan deuh angin ih inhria se chu maw an la nasa in an la um zui zel duh ka ring mipui ngaihdan a nih tak loh avang hian ngaihdam an dil vel ta mai mai a ni e ka hmuh dan. Awle hei pawh hi nia thenkhat tam tak ngaihdan a ni a mipui in Nia engemaw chenah mipui thlawp leh support hi a pawimawh a ni. A nihna dik takah chuan maw mipui te ina mian thlawp thap thap hi chuanin a nuam em em mai a, hmalak te pawh hi a nuam a. Mahse mipui ina min thlawp that vak tawh loh hi chuanin ah hma han lak emaw han tih vak hi a phurawm tawh loh a ni dik taka sawi chuan engemaw chenah chuan a dikna lai chuan pawh mai thei a. Chhan chu mipui hi kan lo pawimawh em a ni. Democracy ram kan nihna ang hian. Duh ai chuan an ti mah mah tawh a ni. An scooty haltute zingah khan UMA thlan ho zingah an tel an tel thin ka ring lo an ti a ni. Marinai lamah tang dawn ila Pu Peka chhungte lam tang hian Marinai chhungten Pu Peka chhungte an tih dan ang hian i chhungte chungah ti ve ta se in duh bik dawn a mi tih kha in awm leh awm si a. Pu Peka chhungte lamah an tang dawn ila, Marinai tantuten Marinai i chunga an thil tih ang kha i farnu chungah a thleng ve ta se, i duh bik angem an ti leh awm tho sia nun in ti laklawh hle mai aw. Awle kan chhiar zel ang a, Pu Peka chhungte lakah ngaihdam an dih loh kha khawtlang mipui All NGO an ti nih kha an thu chhuah chuan. A ni chiah a ni, chuvang chuan thil hi nia chhiar chiang thin ta ila. A bialpa rawn tawng chhuah vang kha a ni lo a ni lo maw te ka ti mai mai. Kei mi mawl hian Marinai chanchin kha a rawn sawi ta mai si a, an ni in an sawi fel si a. Second thought pawh neih hman lo a, mihring che buan buan ho bawk hi a ni a tawpah inchhir leh thin a pawimawh khawp mai hei hi. Second thought hi kei pawn ka ti thin a, a pawimawh viau a ni. Thil reng rengah nupa inhauh chungchangah te, unau chhungkua maw inhauh thian leh thian inkar te pawh a ni tho a, midang nena kan intihbuai dawn pawn second thought hi pawimawh khawp mai. Ahh hei hi tam tak chuan kan nei hman thin lo a mahse inzir thei vek a ni maw hei hi. Chu chu lo ti tai la a hnuah ka inchhir ang em? Chu chu lo ti tai la nakin zelah chutiang chu ka chungah lo thleng ta se ka inchhir leh ang em? tih te khatiang thleng khanin ih a third a third thought ngaihtuah pha chiah lo mai la second thought tal hi ngaihtuah tum thin ila hei hian tam takin ih kan thinrim phut a kan eng nge duh loh pui pui kan tih tur lakah khanin min veng thei dawn a ni second thought hi a pawimawh khawp mai. Scooty te mai mai chu a lei leh theih chutiangin thil bungraw dang pawh mahse mihring nunna an laksak erawh hi zawng khawvel dawr zawng zawngah hian lei tur awm ve tawh lo asin a rawn ti a dik khawp mai. Ahh scooty te chu nia a lei leh theih a mahse bungraw dang pawh a lei leh theih a mihring nunna hi chu nia thil ih man to pawh a ti ila pawisa zawng zawng pawn a lei theih loh thil a ni a an thih tawh chuanin tih nun theih a ni lo va amaherawh chu chutih rualin hemi scooty an hal sak te bungrua an tih chhiat sak te hianin an that a mi ti ta ila ka hre lo a tih leh tho in ka ring a ni maw ih heti lai hi chu kan hriat chian a ngai a a thattu ber kha bera an pu a kha a boral tawh si a chuvang chuanin A tuar lo tur maw? A chhungte kha chuan ti nanin an that a ni tih kha chiang ta miah lo mai ni. Khata an va harsak a zawk kha a ni mipui ten an thinrimpuia zawk kha chu. Awle, eng pawh ni sela kan chhiar vek tawh lo anga nia ngaihdan hrang hrang te ngaihdan tlanglawn te te khanin kan han dah a. Eng pawh ni sela a tawp nan ngaihdam dilna hi nia a ropui a, miten tha taka ngaihdam min dil chuanin Tha taka, inngaihtlawm taka lo ngaihdam mai kha kan tih tur a ni a. Chuvangin kan lo ngaidam duh lo a nih chuanin Isuaina a tehkhin thu ang deuh khanin leiba ngaihdam chungchang a rawn tehkhin ang deuh khanin Hetiang bakin i bawi chungah ti ve ta che, tiin a bawi hnenah i lal hnenah ngaihdam a dil a, lalin a lo ngaidam a. Mahse a bawi hnenah i a tangka i nge dere chhe te mai a puk ngaihdam dil a ngaidam duh lo a kha lal khan a lo hre leh si a. Khami ni vang khanin a ngaihdam kha a sut leh a, tan inah a tan a nih kha. A leiba rulh hma chu tan ina tang turin tengkhan a dah ta a ni. Amaherawh chu Lalina ngaihdam ang khanin a bawi kha han ngaidam ve mai salang chuanin tengkhanin khatiang ang harsatna kha a tawng lo tur a ni a. Chutiang chiah chuan Pathian pawh hianin Kan mihring Pathian ina amah ina min ngaidam ang e kan mihring puite chungah ngaihdamna ngah ve turin min lo ti a ni. I unauin thil ti sual se, unau a sawi kha chu kan hrethiam ang a. Isua khanin, Hei ka thu zawm apiang, kei mi lawm apiang te hi ka unau te chu an ni tiin a sawi a ni. Chuvang chuan unau a tih kha chuan a huam zau viauin ka ring a ni. Chuvang chuanin ti sual se vawiin zai kan ngaihdam ang. Vawi sarih hmun sawm sarih tiin Isua khanin a sawi mauh mai ni. Keini chuan vawi hnih khat kan han inngaidam a, ah ka ngaidam ngun tawh alawm kan inti mai a, ka ngaidam thei tawh lo kan han inti ta mai thin a. Amaherawh chu ngaihdam thei loh khawp a sual hi ah a awm a, chu chu thlarau thianghlim sawi chhiat kha a ni mai a. Khatiang tih lovah chuanin Isua hianin vawi sarih hmun sawm sarih lai mai a lo sawi a ni. Thil har tak tur a ni a, Amaherawh chu kan tih tur a ni bawk si a ni, vanram kai kan duh chuan. Ka ti lai kha a tawp khar nan kan han sawi leh lawk a ni. Eng pawh ni sela a chhia leh a tha chu keimahni a awm vek a, kha chu kan duh leh duh loh kan duh thlanna kha pawimawh ta ber a ni.